Burma buh an tih ho kha a nia. Chuan aw karah hawn chhawh chhiat tam ngang mai. Chhawh chhiat ngah dawn a nih hi. Ei tham awm ang chhawh chhiat hi. Order duh tan phei chuan order theih te pawh a ni awm e a hu. Aww ta hu lo mawng khat thla chuai mai a ni. Buh nen a inzat mai awm ang e tih mai tur khawp alawm la. Kan video min lo thlir tu ten eh ka channel Pachuau Collection tih hi khawngaih taka min lo subscribe sak turin kan sawm cheu a, tin like leh comment te pawh kha min lo hnutchhiah sak hram turin in khawngaihna kan dil leh a ni e. Hei pu chhan lam a thlam chhung kha hi la kual ve hrim hrim teh ang hei bei fel fai thlep thlawp khawp mai up khap mai a ni thlam sak thiam tak a ni tih hi a hriat mai a. Awle vawiin hi September ni sawm ni 17 eh 2025 ni lai ni a ni a tichuan keipawh hei eh lungphun lamah sazu in buh te a seh sak nasa an ti a thenkhat chuan seng tur pawh nei mang miah lovin zu var al tih thawm te ka hriat avangin a hmunah ngei ah thla te la chutiang a zu finfiah tur chuan kan kal a han sawi ang a ni reng em tih kha eh finfiah turin ka zu kal a ni a tichuan hei tunah hian ka bulah hian Pu Si Lalchhandama lungphun khawpa a awm a, ani hi zawng sih ram a nia lo neihna hmun hi. Tichuan ani pawh hian chutiang zuva chu tuar nasa viau niin an sawi a tichuan an in lamah te ka va pan a tichuan thlam lamah kan um zui zel a, vawinia hian an lo chutiang taka sazuina a tih riral sak dana chu amah biang biakna te he hmai hmah ngei kan nei dawn a ni a. Tichuan Pu Chhandam hei nia kumin chu ṭhing tam vang nge ni sazu a tam hle mai tih te kan hria a, TV ah te pawh kan hmu fo in ka ring a. Tichuan ang pawh hei tiang chuan i ṭai buh ban thar hmasa a hi seng tur nei mumal lovin an sawi che a. Eng ang takin nge sazu hian a seh sak che dah a seh sak dan che kha han sawi chhin ta che i thei ang angin. Ka lawm e. A a sawi sak dan hi hriat thiam hi a harsa ang reng khawp mai a. A thenah chuan a kung a bawh tliak a, chutiang chuan a ei a. A thenah erawh chuan Mihring han lak ang mai han fova an lak ang mai hian a hlep rual ve leh thung bawk si a. Tin, a chet dan hi zawi muanga che pawh a ni lo a, vawi leh khata ni deuh huk mai a ni a. Zan khat thil thu deuh mai. Aw, zan khat thil thu deuh mai ang a ni a. Tichuan, a sazu pawh ni lo ang, bak te pawh an awm a niang a tih mai tur khawp hian a rawn che ning ka hria a, vawi khat kha sazu ka veng a, chumi ka sazu ven zan chuan ri deuh hu hui ka hria a, sazu thawm kha tam khawp mai a, mut pawh muhil hlei thei lovin ka tlaivar thak mai a, sazu pawh 27 ka man a, an lut tha duh lo hi ka ti zawk a. Thlam kilah. Aw, thlam kilah hian. Thlam kil hi khalai thar kan lo sawi lawk ang a, hei helamah hi chuanin lungphun lamah hi chuan Sazu manna tur hi thlamah hian helaiah hian a lang pha lo chiah a, helaiah hian thlam kil an hung a nakinah te pawh kan ti lang ang a, chumi a venga chu nih chu tuna sawi chu kan lo hriat loh takin. Kei khan ka lo sawi hmaih then deuh bawk nen. Tichuan sazu thawm a tam em avang khan ka man tam dawn mang e ka ti a, amara chu 27 chiah kha ka man a, a mak ka ti khawp mai a, zahna thawm ri deuh huau ka tih kha thlam thlang lam ka khawvar hnua ka zing tho in a kan hawi thla chu buh kha a lo let nuai mai a, a then a lo bawh pawk a. A then kha a vui han awm ve chhun te pawh kha awm ta miah lo mai a, a mak hi ka ti lutuk a ka zuk kal a, chutiang chuan sazu hnu hma vek kha lo nia zan khat thil thuah ah zan tam pawh ni lo, zan hnih khat thil thuah kan lo hi chu hetiang hian min chu a sam tak a ni. A nih chu. Tia intho pawn a i va chhuak kha inhawi vel kha a pawh lo pawk pheng phung mai tihna a ni maw? Aw, pawk pheng phung mai bawk a. A thenah chuan fawvar leh ang mai hian a lo rual a, chutiang te chuan a lo sawi sa bawk a. A awm dan kha zanah ka hmu chiah lo na chungin a thawm ringawt hria kha ka ni a, chu chu kan chanchin kan awm dan tlangpui chu niin ka hria. Umm. A nih leh tichuan in lo pumah hian buh ṭin engzah nge in tuh hrim hrim? A pumpui ai chuan a vai chuan buh chi thum hi kan tuh bawk a, ṭin thum lai chu kan tuh ve. Umm. Chuan ṭai buh ban thar lang eh thar rang bik a chu ṭin engzah vel nge in? Ṭin khat kan tuh a ṭai thar rang kan tih hi. Hei kan trai thar rang tu pawh hi thar hma leh zual chi September thla sengkhawm vek theih chi a ni a. Thlai hmarcha te bawkbaw ni lo vel awm ve theih nan kan tia kan tuh hma deuh bawk a, chu chu kan kal dan tlangpui chu a ni. A nih tak chu. Tuna Pu Chhandamana sawi kha chu hemi hei an lo pum chu hei hi a nia khu lam khu buh dang a ni a thar tlai deuh tichuan heng lai hi buh ban trai buh ban thar rang chi ho kha a ni a tichuan hei heng lai zawng zawng hi seng tur awm miah lova sazu ina seh riral sak nia sawina lai kha a nia tuna sawi kha. Zau tham hle mai nakinah mumal deuh hlekin a hmunah te pawh han bel chiang ila a tha awm e. A nih tichuan buh trai buh ban thar rang ranga chu engmah chan in nei lo nge chhe te tal kg hnih kg thum a tin hnih khat ang chi te kha enge in hlawh cham thap nge khatiang kha seng turin nei ve hrim hrim em? Tun dinhmunah chuan seng tur kan nei lo a ni. Amaherawhchu Hei ai bang han tih lai zak zeh tlem a an hmuh hmaih nge ni dawn ni. Kan han la khawm ve a, a hmin pawh hmin lovin a um mu kan tih ang deuh khan chu chu kan la khawm a, vai chuan ṭin khat hmunah kg hnih te chu Kan chang ve mai lo maw le aw kan ti chauh a ni. Ei fai thak tih thei a nih deuh thaw chu a tawrh aw. Ei fai thak ang a ni e. A nih chu a van Im pawi ve aw. rengin lo thar sela chu phur 25 chin chho te chu awm tura kan ngaih a ni a. Kan trai chin hi a kung tawi, khaw thenkhat chuan a chawn tawi tih te pawn an lam mai a, keini veng chuan a kung tawi tiin kan lam a. A buh hi a bawr tha deuh a, buh hlawk tak a nih avang hian han chin zel atan pawh kan duh khawp mai. Umm, a nih chu. Phur 25 vela beisei a kha kan lo hriatthiam loh takin a entu ten phur khat hi ṭin thum zel hi a ni a, chutiang a nih chuan phur 25 an beisei a nih chuan ṭin 75 ingan maw? Ṭin 75 vel thar tur a inngaih lai khan ṭin khat tak ngial pawh vawiinniah chuan buh seng tur an nei ta lo va tihian zu var ral ta vek kha nen khawngaihthlak khawp mai a. A nih leh chung chu khawtlang ang ten eng emaw hma han lakna leh sorkar han thlen ang chi te kha inkhawtlang hruaitu ten an nei hrim hrim em enge hma lakna an neih tih lai a kha. An hmalakna a tha ang reng ve khawp mai a, amar chuan thleng sang dawn nge dawn lo erawh chu kan hriatpui hauh lo a, buh sazuina ei thla rawn la ula VC ah rawn report theuh tur an ti a, chutiang chuan thla kan la a, kan han report chu a ni a, chu bak han kal zel na chu kan la nei lem lo niin ka hria, amar chu hei vawinia YouTuber Pu PC Lalawmpuii Mission Veng thlang Awpia tiin kan ko mai thin a, chu chuan kan harsatna te, kan manganna te hriain Aizawl atangin a rawn kal nal nal mai a, vawinia Sazuin a sualsam dan te, a hmelhmang a hmun ngeiah min rawn tlawh hi kan lawm a, kan thla pawh muang a, kan eng a thawl deuh huai a ni tun dinhmunah chuan. Ni e, Tichuan, khawtlang hruaitute pawn thla lak ten an theh khawm a, Block Development Officer a ni ngei tur a kan ngai video ah, Reiek Block a nia helai hi. Engemaw hmalakna te pawh A zangna dawmna kan ti emaw eng emaw tanpuina ang chi te pawh indawng ngei turah te pawh lo beisei lah tawrh a tha awm e. Umm. Chungte chu awm thei ni se a chu kan duh thusam. Keini dinhmunah chuan hetiang a lo nih hi chuan meialh en mai hi kan bak a ni mai a, kawng dangah sum han lak luhna kan nei ve thei si lo a, tin kan kum te lo tem tawh lem lo a, kawng danga tan han la thar leh tur chuan kawng a bo duh khawp mai. A nih leh tunah hian leh tawh khan insawi zauh a, a pawi lo turah kan ngai a, sawi harsa te ania erawh chuan ka phut lui chuang lo va. Kum engzat nge i nih ve tawh tunah hian? Sanga zakua 57 in ka piang a, tun dinhmunah chuan 68 chho chu kan nih ve tawh hmel. A nih tawh chu. Chutiang kum tam lam tawina hah rim tak maiin thawh chhuah rah seng mai turin ngaih kha tiang an zu var al kha chu rilru nat thlak dawn hle mai a, a entute pawn kan hriat thiam ka ring a tin kan khawngaih viau che pawh e ka ring a, chungte vang chuan video te pawh hian siam hram kha kei pawn kan duan a kinah he hmun velah hian heng lai te pawh hi kan han en thuak thuak tur a ngai ila tiraw tiang tur chuan lo inbuatsaih ila a tha awm e tiang hian han en chhin dawn ang aw. Tichuan nichina he Pu Chhandamana sawi thlam kil ka veng a tih kha hei hi a nia. Tiang hian hei thlam kilah hian an veng thin a, hei vai thang te pawh a tung thap mai a. In bel chiang lawk teng thlam kil te pawh kan la hmuh loh takin hei ti hian khulai khuan buh an chah a, hei saw lai sawn a lo luhna a kawngka an siam a. Tichuan hei hi hei hi. Tihian hetah hian a pawhna an siam a helaiah hian hei hrui a kal zel a chuan hei hi khulaiah khuan an luh chiah khan helaiah hian thlah ta a hei helaiah hian heti hian an thlah ta a khulai khu tikhan Sazu kha an chhuak thei ta lo tichuan helai chhung mi hi awlsam takin an lo vaw hlum tawh mai a ni. Helai kha hrethiam lo in awm takin ka rawn sawi fiah zuai a nih chu. Chuan hei Pu Chhandama buh sazuina ei dan vela chu he hmunah khan an en chiang dawn a, thawh lai hi a rem lo a ni te hi sana em em mai a. Umm pawh ni se a hmunah zel an finfiah kan duh a hei hetiang ho hi fawva fawva lakna hnu te pawh ni awm a ni an en mai chuan erawh chu heng zawng zawng hi sazu ina chilh chhumna vek a ni heng lai ah hian seng an nei mumal lo hrim hrim a sawi tawng khan a nih chu hei heng te hi tiang hian hei. Tikhuan a seh a hei hmu thei maw tiang hun an lawn chilh mai hei kung lah hi a hniam em em mai sia sazu tan pawh lawn san lutuk a ngaih hmel lo ni tiang hian hei then chu tihian a uai pawk a ruah hi sur deuh reng avangin a hnu hma tak hi chu Heng chet velna hi lo awm hmuh har deuh hlek a, chuan hei heng lai te pawh hi ti hian khawngaihthlak khawp mai tiang lai te pawh hi sehna hnu hma chu a ni maw hei hei nawi pheng phung heng lai te hi. Tiang vel chu a ni ui awm khawp mai hei lo thlawh leh buh tur a engkim mai kha hau tak teh lul nen vawiin nia hetianga an thah tak mai an thawh rim rah seng thei lo a seng tur nei lo va an awm ta mai hian khawngaih thlak khawp mai hei. Hei chu kan lo tho fai hman chiah. Heng lai chu hei hmarcha te hi chu tun din hmunah chuan thang reng khawp mai a heng rah te pawh a awm a ni hi a kang a zawng sih ram hi chu eh sawi angin sazu te a nghal viau lem loh chuan pu chhandam pawh hian hei hmarcha hi ngah viau mai a hnim te pawh he tai tha duh bik a ni ni kangah hi chuan. Tihian hei vau hrulah khan kan kal a hei thang chep heng kama nge heng hian a chhan him zo lo chu ni phawt mai a hei tiang hunah hi chuan sazu tam tak tak hi chuan awh sen chi pawh a ni lo tawh hei lai hi thang chep. Thang chep vau ah hian tar kual that mai a ni he a hei tupa he khai va hah thlak ve. Ui mhm um hei heng te hi he khai hei pangbal te va tha ve hei sakinah chuan sanghal te pawn tlan mai thei ni ngal mal ang um ngal mal vel maw tam khawp mai pangbal vau ah kan kal zel dawn nge tang kan chho ang ai tih dan na thang en chhoh pah kha ngai rel an lawm e ka en chho zel an mai la Hei a buh tih buak pawh lang rih thei lo a ni e. Mai hei lai chu hei heng hi a sual sam chhoh dan chu a ni mai maw. Lai zawng zawng in chin a video khan helam hi a lang chiah lo a tham tih lam a nia lai khitah a lo lu deuh thaw thleng khian Buh hmun a ni. Erawh chu sawi tawng khan seng tur hi awm miah lo a ni heng lai pawh hi. Umm hei heng te pawh nawi rum mai tih ang nawi hi tam a lak sen vek lo a. Umm heng te hi sazu rawt vek tih nan maw. Heng hi a bui si ve. Then chu bulah te hian a rawt a. Then erawh chu a kungah te pawh a thlak a nih hmel hi tiraw lan danah hian nai hei nawi dep dup mai video hian lang chiang lutuk thei lo ni hi ruah a lo sur ve chhen bawk sia hei ti hian hei a hei nawi rep rup mai a ni hei hian heng lai te pawh heng pawk a seh thar hei buh dang khawla thar A la ei mai theih si lo vang ti hian a ei theih lai lai tur khan zawng nawn leh vel ni awm tak a ni heng sazu ho hian ti vel chu a ni e. Engtin maw tih heng lai chho hei heng lai chho hi seh nasat zualna lai tih maw umm hei thlam kha a ni hei hi thlai erawh chu hei tuna la awm ang hi chu tha hlawm khawp mai ngaileng ser te bawkbawn bawrhsai be te pawh tha ram hi a tha a nih hi bawrhsai be pawh. Hmarcha te tha hle mai an kasa engkim mai hian a ngei a nih hi hei purun tiang hi ral leng purun kan ti mai thin a he tlang dung leh khaw hran hran hian thil hming kan vuah dan te pawh a inang lo va eng run nge in tih ve hlawm comment lamah te pawh han sawi teh u heng hi. Umm thlai chi tin reng mai awm nih hi a buh ei lam si tham na piah te pawh lampang lang ve hlei thei thung lo a he lampang hi thaw lai hian vak leh dawn a ni heng lai zawng a kung hi a khawnga lawn chilh tam zawk mah a umm ni lah chu sa em em mai a saw lam saw kang hmun ram lam hnih ve saw umm umm hei lai zawng te pawh hi hei tian en mai hi chuan hei fava ah na hnu ve ni mai awm a mawi hi ania umm. Khawia favah chu hmang ve den dawn der si lo chung sazu te chuan ngal em em ringawt mai a ni pawi khawih turin ngal a chak a ni. A hnuaiah hian a buh a Hei hian a heng hian hei heng lai kar te hi vel chu a ni e lak thiam pawh har a engah hi vui an chang lo a nih ber mai chu. Hei heng te hi pawl thlawhna lai pawh buh si tiang vek hian a hnuai zawng zawng hi a awm a ni mai tawh a han thlawh fai loh chuan a lang vek thei lo a. Hetiang khan a awm chhuak vek a chu chu a ni mai. Hei mau bulah awm a in pal hlauh a. Hei hi enge kha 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 bete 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 ngul pawh ka saw ngam tawh lo a ni kha sazuin a duh sia. Ni te rawh phur awm tawh lo vang a a ei ral mai theih chi ang chu hemi tu tan chuan tha ti zat loh phah na tham rawih alawm heng te chu. Ruahin a chhilh zo tawh lo. A pui teh reng. Engtin maw tih? Buh ngat hian a hnuai hi a khat vek a nia. Fu fer fur mai a ni. Fer fur mai a na. Khai khai. Ui awm dawn e mai neitu tan chuan. Mittui tlak zawih zawih na tham alawm le. Khawngaihthlak hle mai. Thingtlangah hi chuan buh ngawt lo chu eizawnna dang teh chiam han tih tur hi a awm lo a, buh neih phawt mai hi kan tum thin a thingtlang lo nei mi chuan. Amaherawh chu chutih laiin kan thawh rim rah te hetianga a zu va leh si chuan hma lam hun ngaihtuah dan beisei dan pawh thiam har viau tawh dawn a ni. Pawh ni se sorkar lam leh kan hotute atang pawn eng emaw hmalakna te chuan beisei pui zel phawt ila theih ang ang te thawm e tichuan hei. October a thar tur pawh hei a seh leh chho tan a. Heng hi maw hu hung lai te khu hu heng hi October thar Burma buh kha tiraw umm. Hei ti hian hei tuna vui mek laia pawh hi ti hian hnuai thlak a khu tiang khuan khu lai khu pheng phung nghal mai nih hi he beisei kan tur hrai sang duh lo khawp ang kan tur hrai vel te tur te kan hrai kha kan awm thla tiang hian tur te pawh tiang hian an hrai a. Hung lai te khu khu si a awm nghal dup mai a ni. Buh hian seng tak tak pawh hi kei ka beisei pui lo a ni hetiang a nih chuan. Hei kawng chak a tam lai te. Umm he khat khat thei saw kawng sen hmu thei em aw tui tak a ni saw hung lai saw buh tuna vui chhuak hmasa piang hi hian thlak nghal zel a nih hi. Khalai a khat khat thei khi nghal zel camera in hmu thei a a lak vek theih lo a. Rap thlak khawp mai hei awm pheng phung mai hung lah hun. Helai kawng kawi thlang kha heng an bawh pawk leh tawh a ni tunah pawh maw. Pawk pheng phung mai ni ti hian hei henglai te hi buh te pawh lo bawh pawk leh nuai tawh mai. Thlak nei nuai mai hei tlu pheng phung mai he tiang chuan thar tur hi neih pawh kei ka beisei pui lo chu a tawh. E kan beisei lo kei ni pawh hian. Theih tawpin kan bei a, tur nen, thangchep nen, vaithang nen. Khawi lai mai pawh khi pawk pheng phung a, a hnuaiah a thlak bawk a, hei hi tuna October thar ka an tih Burma buh kha helam zawng hi a ni a tihian helai khi thlam kha a ni a, helai khi. Heng lai thla zawng zawng hi an la inngahna ve chuan nia eng nge an dawn ni tuna lan dan ai chuan ih an beisei pui awm lutuk tawhin ka hre lo a vui chhuah hlat atangin hei sazuina bei nghal ringawt mai a pawi khawp mai. Chuan an hrai leh an ei tha an ei tha duh tawh bawk si lo. Umm mangan thlak dawn e mai. Hei tiang hian ni e tur hraina hian a bawh pawk a buh kung hi then chu ani hnuaiah heng lai khi chu an khu tiang khawn hmun tin mai an awm chek chuk mai a ni lak sen chi a ni lo. An insawn thla zel han mai tawh heng an ei zawhna bak hma bak. Tur pawh kan bei nasa lutuk ui awm tak a ni tih khan hei kawng lehlamah hmarcha hi a awm chhuak ve hlauh mai a maw hmarcha hi tha chho khawp mai khi mi chho te a hmarcha pawh chu hmarcha pawh se duh chi tho kha ni se tiraw. Kumin chu him rengin ti thei vek ila chu kan hausa ang buh pawh hmarcha pawh. In lo hi zau hrim hrim a nih hi. Bete pawh mawng thleng ka tu a nia ngah ka tum teh reng a ni. Inah chawlhni ka inkhawm hman chuan ka ti tawh mai kan lak kan tum khawp in hah dawn em a hah thlak tur zui ka mitthla thiam bawk a rilru chu a tawi duh tar tar khawp mai a ni dawn lutuk.